Tumatan chuan tlangval pakhat Christian tlangval chhel em sanchin kan soidawna anuna hian en ton tur hi tam tak awm a mahse anun hi thuhruk ani awangin mi tam takin an hmuthiam dawn lo an hmuthiam lo a hun tawngah hian he tlangval hi anopan scented line a pian kuma khaw pakhatah hian a nu leh pa ten a chhung ten an pempui a chuan a naupang lai hian naupang hrisel lo deuh mai ani a hi tep an pu pakhat sipai kal tur phei chuan tang tur phei chuan in lo ti lumpalh hlawh nge mipa fa ni si a ti hiala chuan a nu leh a pa chuan theih tawp chin a u ten an enkawl a an dam chho ve le a chuan naupang dang angin a hlei ve em a inkim inkhelh leh pawn to in thleng tiang chi naupang laia kan tih ang chi te inbih ruk chek ti te tikim ve em a phak tawkin mi te in tlemin hmufual deuh mahse nge thil hi a tikim ve em chuan an lian chho zela an tlangval chhowa chuan enge pathian lamah te an phak tawkin an hmang chho tikhan huna kal chho zela enge changin hum sual te pawh dai ve tho tlangval te dang te angin hum sual te pawh dai ve tho tikhan an kal chho zela tikhan khawtlangah te nihna ang te hi a ti ve tur a ngai lo re a chu tlangval chu khawtlangah te nihna em nei lo mahse enge khawtlang hi a vei em a khawtlang thatna tur hian a au chhuak ve reng mai a tikhan thusoi chu tute khawin in khaw an ngai lutuk lem lova ngai te pawh an awm ve thawa amar chu tlem chuan a thusoi te hian awm zia te a nei ve deuh ni te hian a hre ve thin a amarah chu enge khawtlangah nihna pawimawh chel ve lo nana chuan engmah hansoi kuak tak tak theih chu a nei lem lova chuan khaw pakhat chu enge khaw lo zet mai hian nia a pem luhna khaw chu khaw lo zet mai hian nia mahni hma ringot tang hma ringot thlir vek hi an ni hi a lo me chutiang chuan hun a hmang thawa amar chu amah chu nge a phak tawkin khawtlang a vei a ti theih soitawng chuan tih theih em a nei lo na in khawtlang hi a vei em thin a khan hun a in her zela thil tih thei lo pawh ni se tikhan au lamah hian a ram tang ve a chu khua chu enge khaw fel fai ang taka lang si an thinlung chhung khaw lo ru deuh mai hi ni a amarah chu khua development enge sarkar lama tanpuina hmu tam tam development hmu tam tam chuan khawtlang chu an hmangai lo mi aw ti tur ani a chulai chuan ani chuan engmah hmu em pawh nei ve lo mahse
khotlang chu ve na mangai em a khotlang a thil ti thei deuh te khotlang that na tur te ngai tu ram le in pum khat ram turin hma la thina tin khotlang a tlem anun kholo deuh te i an au thina ti khan a enge aya din hun tha le enge tong kam ze nei thi tur ten an au tlat lo van a ve tlat sia a au zel mai ti khan a then phei chuan an huat pha a ti khan hun hmang chho zela an enge an khotlang ruai tu te po phak to ka dik le ngi la khal hi tum ve ram zela khan ma an la thawa ma ro chu ti thei ani lo sum ti thei chin na tlem sum chuan chu tiang chuan hun an hmang me ka lai chuan a thenin ani lo ten an han pu chia ama ro chu a tu ram a Christian anga ve sin chu kho chu pathian thu tak hi an po lo hop mai hi ania ama ro chu enge thì to pin an awa achangin an huat pha a achangin khotlang ate pondor ten an siam thina amar choni ani chuan thu tak hi khebe se enge nun kong di Christian dik tak nun hi zom ve se ti adu wang ani ti kha chiang renga amaro chu ani lo ten an han pu thina chuan chu tlang wal chu mi tur thel tak mai hi nia na sang na bo pon mi tam takin an khiat pui lo mi te khiat he hlawa aru ken tur ngat zel me ma se a hun nghe ti thei lo lol ani china hian mi rong he na pon ni lo abun hai tal tam te chu an tong chuak ve lol thina an dat na te hi adam lo na a taksa sel lo na te yan soi chu ve lol hi ni mi thel tak mai ni eng ma hi soi tum lem lova a to pa phei chuan enge a hun an hei khotlanga mangai tu le na tu te ni ve thin ma se dikna an kal hi du ber me ya hring nun hei nam pui hovina ram pui hovina enge nam pui zia kan han ti ram changkang zia kan han ti tiang te ina angkal phung hi a hretlat maya ming that na te nun moi taka hun man liam he tum ani ber khowela chunga chuan a mel te po tlangwal mel chhelu tu kan ni lawa a mel te po azia nula te nan han mela an han star de po hian adin hun in hrichianga nupui nei thile kha tianga an chang le thei din hun zia reng ani lo ti in hrichianga ama enge chang chuan nu le patam tak nu le pa mol ve tak ten lak lo le mu zo lo ha te an han ngai ve hial thin hi nia amara chu a mu zo em star tu ponga changwal senior lampang to ani chungin tlirol te pon an star ron luai chungpon tu ma
star let na tiang hi nga a chan let na hi a pe chuang lova a mu tir chuang lova amaro chu nu le patam tak khe thiam lo chuan mu zo lova te an han ngai maya an mel hrim pon nge mu chin nula han han hip chin nei ve ma se ama in khe chianga mi nula tha tak tak sang pel tak tak din hun tha tak tak te ngai zong pha ve ngai lo ven pathian zara kan hun te ein heranga kan din hun te asia ve huna nupui te ngai zong te chu kan la ngai tu aveng ti chau zel me he tlang phal hi tlak wal ngai san takania an khe tiang lo mai me isua po ahun hunung enge ahun hunung an tila Palestina ramdung le wanga fan ahun hununga hial te po thi nein hun manga amar chu khalai ahun man lai khan mitam takin khelo ani enge khovela len chante Palestina ramdung le wanga fan chante po an khelo ma se khatiang nun kha ari thin lu na lu atlat me chu tlangwal chu mi ten khelo ma che enge pathian hiak nung isuan hiak nu ka chu chuan ti ve tlat mai hi nia atok ti hi athu pui nia tin khole tui that na hi khotlang that na hi phak to kan chu ngai tu atlat mai mi hi nia engma ti thei nei lo ma se enge nampui zia ramchang kang zia hi mu pha ve tlat mai hi nia atang chuan nei pet ve na sa zirna sang takalu raplo hi van poi em ti vong mai nia India rama hian atia ama chu mizo tlangwal ania India rama hian central minister te ni thei turin kan han tal tur kan han che tur ania ti ram khop mai hian ahun he mang thina ni he tlangwal hi anu nei zir tur atama tun tu mata chu kan du tok nga a chan chin hi sei tur tam takoma amar chu tun tu mata chuan kan han sei zunga kan han kat toy lok ani